tuna kan film en hotur hi Assi ti ania a film ming omzia hi somriat ti na mai ani Assi ti an man na chan po hi India rama hian ni tin mai pongsual case somriat zet mai hatleng trina pongsual case FIR police station a somriat zet mai ni tin thelu thin ania wangin pongsual alo top theina ta na he film hi siam ani deuh ber mai film hit tak ani lemlawa crore som thum zet mai han budget ania chati line crore som pathum bor vel bak an lalut meu lo a film siam tu te hian an choi bel ti na ni chu emponi se film kan lut nga lang rel ko a hian meiche pakhat hi thi chongin alo lum reng maya chunu ming chu parima ani mi pakhat hian ron muin ron san chu atuma rel tlan kara chuan ron pomin hun hima chuna da an se vela mi te po chuan chu pa chu han lo pui thuai mai chu thil thlen na hun chu India ram kho pui ber New Delhi a thleng ania mei chian char ma chuan kan let le anga parima te chung ko chu apasal vinai baka afapa dru fate hania an chung ko hian middle class ni in parima le vinai te chu in mai na wangai nei hania an chung te chuan anin nei hi han rem ti chi alawani ma se ti chung chuan an fapa dru fate nen chuan lim takin an chenga chumini po chuan lim takin an siama dru fat chuan azuzu te chu ziparin azi chilawangin an tal boi dewa asikul kalpo kalpai tiang mai vinai chu mola thoka parima chu sikula thok vinai chun thopui karthik kaneya karthik nenan kalpain vinai chun afapa druk chu basa abatla train vinai le karthik chu hanin ngaina angreng phiana parima po chu sikula thokani wangin atrian tenen chun an limtlang train hle karthik kongkal lai chu advocate pakhat ravi chu na lo muwa karthik chu ravi thianu kaveri pasalane a filma hian an soichi lawa thren khat chuan karthik le ravi te hi unaw anga soite po anom boka emponi se ravi chuan karthik chu aron pannal nal mai achan chu karthik chu huneng mo chen na bowa anupui kaveri thi lai chuan karthik chu a lawani chuwang chuan ravi chuan karthik chu adem hle maya kaveri chu motorin asua doctor chuan ni thum chau adam to do na ti lain kaveri chuan apasal karthik chu hangai ema alo hak chara a thei top chuin ni sari lai mai chu kaveri chu halo damani ma se karthik chu ron kalti renga nei silawa ti chuan riruna takin kaveri chu haboral tani chu thu chu ravi chuan karthik ne na chuan riruna takin a hrila kaveri chuan karthik chu biak thelo wangin atan chuan voice recordta kaveri chuan athu chan hunung chu karthik atan chuan da in ravi ne na chuan a pene parima te chu an sikul zirtir tu pakhat thlain an partia vinai po churon kalvein parima te chu an hlim emaya ti boya hrewangin parima ne na metro in ron homai ro kalowa honga nge hatia akal santa chu thil chu athil ti sual lien ber chune an party zoin parima chu metro a chuan aron honga metro station atanga kongpuya aron chuak chu kholai chu halo re duk to maya lauthong angreng taka akal line anung lama train motorin aron zuya chuta ain rin main motorami te chuan anon man beta kar chunga chuan an hnuk luta ti chuan kar chunga chuan an pongsul ron ta ne motor khaltu le nei tu nika chuan chu thil chu du lo viwa ma se thin te chuan an nor luisi parima chu han tlan bo puya chuti line in lama vinai le roof te chuan nu ber chu han lo ngak ve bok kar chunga chuan parima chu an lo soi sana sa le maya kar chunga mi panga te chuan tu dai re tin an lo in elvel bok chu thil rap thlak tak chu motor khaltu nika chuan dan na duwa ma se dang thei silo hetia su rong an bol lai hian an zinga pakhat chuan video in alo cover zuya vinai chuan parima chu voitam taka kola ma se a kol chang tu rom silo voitam takan pong sul ron nuwa chuan rel konga hian parima chu motor tangin an ron paya an tlan chuak zui le ngal chumi nuwa chuan chu mi sul te chu thomno dora kalin thomno an valaya an thomno hak lai zong chu an pai veka thomno tharan hale veka ni an thomno zong an hal baga hian an mobile phone te po chu an ti che veka fin om theyang zong chu ti chiat vekan tu mani an motor po chu han sil fai veka sin chu roin thlakin parima chu dam doin lama alo om towa vinai chuan lo hnem mol mai chu ti line me che police pakhat chuan statement alo la boka tronga har sat ema wangin athil ton te po chu ha soi hlei thei lo ani karthik chuan athian panu pui chunga thil thleng zong chu ha hria vinai chu ron hnem ve re konga chuan police te chuan anti turang ang te han tia chulai hmun chu hanen fia pongsul na thlen na motor number po chu CCTV kaltlangin an chui chuak teya heti chu zong hian anu chunga thil thleng chu roof chuan alo hra thiam ve vek to ani chu kumriat a upa ania napangte mani sila engma chu a haibik lawani chutinga an mo nu ina pongsul to tak nuwa chuan dinai nu le pa te chuan vinai chu an in lama ron homai turin an lo rona soita gangin nu le pa in soire mai nei an nilowa chuan vinai nu le pa te chuan parima chu kalsan dai turin vinai chu han ron rona ni
มาเซวินัยจุนปริมาจูหับมังไงกัลสนาตุมมีอะไรเฮติลาเฮียน ASI สันเจจวนมิสวลเตจูฮัลโหลชุยอันมอเตอร์มันจูนิกาปาดีบราสมอเตอร์นิติปออาชียดีบราสจูไลบอร์เวลาสุมดงเฮาสาเลทิลติเทเซตไม่จูเน ASI สันเจจวนที่ลมด่านจูฮัชุยชาวส์ดาเซล่าเองหมดเช่นจูอาเชียปออาเชตันัวลไม่เรโลเตียปองสวลตูเตจูอามันจุยทำไมเรงดีบราสจวนอาฟาเตจวนเซลันตั้งเทเรงอันนี้ที่อาเชียตากวางอินทับปุยโตตาเฮริไลเฮียนวินัยเวทุนจวนอาฟาบาดรูฟจูอาโลเอ็นโคลังไงนูเตลโลวาเอ็นโคลังไงริซีปริมาจูดำโดยนาเลียมตัวรินาออกมาอาทิโลเจ้าอันนี้บอกซีอาทิลตนจวนปริมาจูฮัติบัวยอามังละมาเนลำจวนลาวเล็ดทบารินเอาอมเร่งโตไม่เนจุดที่จูการทิกจวนอับเวเรงเอ็นเลียมไม่จูฮาร์ซาติวิวไม่การทิกันอุปุยกาเวริจูมิสวตูเตมจวนมอตอรินันสุลุมาจูมอตอร์จวนนับเปเตอินวัวโลวางอิน CCTV ตายอินหุมาสิลัดชุยไงนาอมโลการทิกจวนบอสเนียจูอาบอสจวนอนุปุยทีดานวางการทิกลุงโอยโลเลริรุนาจูอาโลเนมเวียเฮียบอสเลการทิกเทียนเองเตียงซีอินเงนาอันโตติฮีนักกินละมากันเรชุนโซมังเองไฟเงอาบอสเฮียนกาเวรีบอร์ไลคันการทิกจูอนุปุยบุลาอมโลตูระอาติรโบอาบอสเฮียนเองติตูรินเงการทิกจูอาติรโบจูเอโรนักกินาเรียดกันตุมโดเนียดีบรัสจู police station ละมาอรอนกะลาอาฟาเตียงไอเวนจุดที่ไลน์การทิกโปจวนปริมาจูอาทิลเทงเตจูอัฟฟาร์นูฮันตีลา advocate ราวินเฮนักขานเราสิลเวเมกาอัดเขียนป้าวินัยจวนรันปุยงไงนี่ที่เรียนราวิจูรันปุยตูรินังเงนั่นเองที่จวนโคตรจวนมิสวลเตจูนินลันตาจูแค่สันบุยปุยไลจวนรูฟาโปจูฮารอนเตลเวบกมิสวลเตจูอนุสวยสตูเตนนี่ที่เรียตินรับเมลเฟจูนาลาวทลีร์เวียดีบรัสจวนอุกิลซินียร์ทีมเซตไม่นาเวราตันจูหับมังนาเวราตันจวนอันมีปูเตจูปอยคอยตูนิลวาอัตัวตูโจกันนี่ทัวเสียอันการจูมิสวลินอันรูบาวอันบุงรัวเลอันโมบายโฟนเตปมิสวลินอันรูบาวเวกติเตฮัลโลเสียปริมาปองสุลทัดตูจูอันมีมันเตจูนิลวินมิสวลอันการรูตูเตจกจูอันนี่ถูกกดมาจูนัสเซเนอาศัยดันจวนอินในหน้าจูมีปาเตจูหันกัลได้นี่นัสเซียกิโลเมตรสมลีบอร์เวลลาอันอมนี่นัสเซียบกปริมาตักษา forensic expert เตนะฟินฟีน่าหันหูช่างเตจูอันหันเจกะจูมิสวลอันมันเตเนนจวนอัน DNA จูอันหันขายกินะมาเซปริมาตักษาจูมิสวลเต DNA จูปักขัดมาหูตูระลมสีเหลาจูทิลมักตักไม่เนี่ยจุดที่อัน DNA เตเอ็นมิลตักสีเหลาวังจวนมิสวลเตจูมิสวลงาหันเชียร์เทอันนี้ตลอดว่าฟินฟีน่าเทยังเตจวนจูมิสวลปังอาเตจูอักกอกตัดลัดเหลาเฮติหุ่นลายเฮียนการช่วงขันมีปังอาหันออกมาเซียนมีมันเตโรจูปาลียนลันริทุงอันนี้ราวิจวนจูเคสัจวนในนั้นจังโดนโลเอโมฮัติมันตัวอาริรูปบวยวิโอไม่การที่ปจวนที่ลมเสียจูฮัลโหลมูเวเรงpolice station ละมาจวนรูฟจะช่วยเป็นทิลเทนดานตูโรมังเตจูราวิจวนวังไอเวน police เตจวนฟินฟินเตจูฮันโลติเชียมนี่ยังดานังฉันตูจวนดานังกำลังไงดานจวนฟินฟินเตทุชตูเตหามาโมมีเอาสีจูมีเตจูสุมาเลยเทเดนนี่ฟินฟินเตปอติเชียเทอันนี้police เตจูมีเที่ยงที่มันนี่ละว่า forensic expert เตละจูนุกุยฟานเอาในปอยสะดูเวตักอันนี้เวทเอาบอกสิราวิจวนปริมาจูวัติติปุยอินทิจักรามฟรามตูรินอาวาฟุยอาหารสันน่ะจงเชียเทียมปุยเสียเทียชิละโลเบดงเหลาตูรินอัศบอกกันนี่อันเดียนสัมปูเตไอน์มิลซีละวะจวนจูงมิสวลเตจวนอัลเลอลิงินปริมาเตจูอันคิงเลตเฮดอนิเตนอันโซยาราวิเอโรจวนจูที่ละจวนเหลาทงเหลาตูรินปริมาจูฮัลโหลติเวทุงกันนี่ปองสูละโตไลคานปริมาจวนอามิดอันคอยเชียดสักวังเองทิลมาปุลวะอามาปองสูตูเตเมลโปคาอารินเชียเทลวะอาเชียงไหลเทโลจูตักไม่จูฮัตานจวนทิลฮาร์สตักไม่เนี่ยมิสวลเตชุยชัวกงอาโปฮาร์สันนาเซียมพาตาเนราวิจวนมีปาลีเจ้าจุงจางอสยามาเซปริมาจวนมีปังอาโลมันนี่อธิตาอามาปองสูตูเตจิงามิจูสามีระเตเฮรีเตอันนี้ทัวสยาอันมิงเจ้าเรียดทัวเลอันเมเลรจูอับมุจีนโลทัวสวยบกาจูมินัวจวน police เตจวนอันมีมันเตจวนฮันโดบเลียสามีระเอโมเฮรีเอโมอันเชียเลาเตฮันโจดเวเลมาเซจูมีเตจวนสามีระจวนเชียเลาทัวสวยสีกอดนี่เรานี่เลยจูมินี่จวน police เตจวนปริมาจวนฮาร์สันนาฮันเอจุงจางเตอทุสวยเรียดฮาร์สัตเจเตปอจูกอดมาจวนสวย statement ปอลากฮาร์สัตเจเตฮันสวยนี่จูทิลจู police เตนสวยฟีนะจูนี่จูไลฟ์มุนาอันออฟฟิศาร์ SI สุดโตสจวนจัดมาจวนทุพาจอยบกะมาเสียไม่ผิดฝ่ายตุ่มน้ำไม่นี่ราวิจวนจัดมาจวนเนียงบจัดจูมีแต่จุกลละดีละ police กัสตัวดีละด่าจวดูนี่
mà sẽ chú thì line đi brass chuan a fa te chu bela chu tir vet atuma a thei to pin sum tam tak ne lo trang ve bok chu mi sul ho chuan in nei na an thalak te po chu hanon chop chok thei ta vek mai boka chu tinga fin fian na thatak mai hanon nei thai ta ka chuan an ukil navarata na chuan phur tak mai in jat chu an mitang te chu chuat turin angen ta kum no pang te te hanania future nei thatak tak te po an ni chu wang chuan khongai takin min chu sakro tin angen tamaya chuti lain ravi ve thung chuan a chuang ti chu alo hlau viu mai ravi chuan judicial custody ani som pali la da angena chuti lain just chuan chutiang turatan chuan tin fiana han nei thatok e mai haloti tin chu ba ka vinai le afa pa veng him tur chuan security a pek don tu te po asoi boka har sana an nei chuan ama churon huturin vinai po chu hati bokani judicial custody ani sari chung da le turin a han ngen lea masera vingen na po chu just chuan alo nor sak le thomai Navarata Khan an mi man te chuan FIR police station an the lut nge ti asoya chuti line ravi ve thung chuan an the lut nge ani ti fin fiana CCTV record adila ma se chu CCTV record chu an mu theilo police station an soidanin chu mi zan chuan an CCTV line te chu zong in ati chia chu wang chuan police station a CCTV footage zong chu ha bo vek an ti ne police station tora kheda police station a duty te chuan chutiang chuan lam an siam miau mai boxi ma se just chuan ravi chuan fin fiana anei thatok lo tin navaratana du danang chuan an mi man te chu belin chu an phal sakta belin an chuak tak na nga ni tin an roin report angai don thung ani dibras chuan chu mi sul te chu akar chuan a phurta chu mi ni chu afanu pasal nei ni tur chu ni le ngal ma se dibras chuan thil dik lo chu a hove thawa afa te chuan thil dik lo an ti ani ti por ria asilai chu phor chuakin afa pa hne na chuan min that lo ro mei chi pong suala hediang fa pa nei hi ka du hlei nem tin achala chuan silai chu chuk tuin in ka hlum tira tuma ma sem anu pui chu roin rol ta ni eden huna ta to sual vul lian tu mei chia chu haroin rol ta miawa chumi ni chu afanu te in hual na ni chu ni wangin in hual na chu ti builo turin anu pui chuan dibra sa chu ashila buena yang ma sim lo turin apasal chu hati boka chuta chuan thai boy dibra sa chuan anu pui thu chu azom lo thei talawani heti lai hian parima chu in lama an lo hrui hotoa ma se athil ton chuan engtik lai mai point ati buai reng mai apasalin a han khoi chang te po chuan a phule zok zok trina zana te chuan ama ang lutuk chu apasal chuan an hem train a har sat na to chuan aril rulam chu a ngong na se em mani apasal hena sikula thok leila thilom dan te po hi apa ngai le mana ti na dila an principal hena chuan vakala sikula va thole chu dilani ma se an principal chuan sikula thole chu alo phal sakta tat lo mai ke chuan ron thok le po ni la poi ka tilowa ma se no pang ho hian thileng kim man thria ni I chung changa a in biang na te I mu ve duem tin high school no pang ho ina WhatsApp group a an miss chung chang an soina te chu screenshot hian a lo da chu high school no pang te chuan an miss pong sual to chung chang chu fiam thu tho na lo manga then khat chuan an miss chu pong sual ve an du thu te han lo soi chu nin chu tiang khop chuan midang ril ru chu a lo chia ni ti a hria ta ka chuan parima ril ru po ana em ema an principal in tho aphal sak lo po chu asual wangan lo ti a chiang viau mai an principal po chuan kan sikul hian result thatak kan nei trina academic line a chuan thiam tak le sang tak mai kan ni amero chu mishing line na chung cha te mishing kho sakho na chung cha hian kan lo fail chiang hle mai ani hati ta thlot mai an principal chuan ngai damadir zuya police te chuan parima chu misul te chu da thlang phena tanga ena an ma ni an ni le ngai le ni ngai lo soipia turin antia misul te chu da thlang phena chu na ron ruya ma se parima chuan an ma ni kha a mu chian lo awangin chu mi te chu tu tenge an ni a hre thei mai lova a confirm thei tlat lo ane he film mai hian 20 minutes ti chu aron lang fo trina he mi omzia hi ni khata india rama pong sual voi som riat theng trina chu mi omzia chu minute som ni dan zela hian india rama pong sual voi khatal theng ang ti na nia chu wang chuan he film mai hian 20 minutes ti chu haron da ziani parima chuan chu mi te chu a fin fia thei lo wang chuan she om motivate lea a kho mu lama chuan har sat na hanei miau siani an pong su lai khan engma pu thei lawin an siam box sia heti lai hian kartik chuan thilom zia lo hre thiam to hle maya ravin en chuan in huin kartik chuan a beidon zia chu ravin hena chuan a lo hril ve boka kartik a chuan dan hmanga ro rel na chu a ring zo tok thlat lo ani chumi nuwa chuan parima pong sol tu te zinga pakhat chu kara lu lain tuemo hian pistolin aron tina chupa chuan parima an pai chuna mun rel konga khan chupa chu aron hruai zela nakina chuan kar tang chuan ron chuakin CCTV in apmel an lak fu thelo na tan ni hlia paron khum chuka
rel konga lungan pha chang tak tak chunga chuan chupa chu ke in akal tira chupa ming chu heri ni in athom hnote chu aphel tir zela heri chuan athom hnote aphel fel vek nuwa chuan chu ni hliap khum tu pa chuan akap lum ta ne chu aka hlum nam hun chu parima an da na hun nge ya khana nia chu thu chu chanchin tharlama chuan ron dar ta chui chuya nika unau nu air hostess chuan lo shin nikan hena chuan ron kala lau thong fe main i thian pa heri kha rel konga tha ania enge moin ti chiale dot min hril su thudik tak min han hrilte khanu kha in pong sulem ni tina zota nika chuan a unau nu hena chuan thil thlen dan chu ha hrila ma se ani chuan a pong sul velo thu le motora khal thu te ani chu dana tum thu te le adan thei tak silo thu te chu a unau nu hena chuan a hril mial mai chuti line pong sul tu a pu te chu kot in ro rel na dik apek thi silo wangin umbrella mena chuan a thata ni tin mi puite chuan umbrella mena chu han fak ta hle maya masde te slipper mena ai ngot zongin umbrella mena chuan a thok ro pui deuh zawk ni chuan alangani social media umbrella mena chu halar ta view maya avai tongin chatri men an tiani a social media page te chu alar ngal ema followers engama zata nei zui chuti line umbrella mena chung chang chu a hriat ta ka wangin dibras chu hal hau thong ta a fapanika chu a thawe mai lau police lama chuna zul kowa nitin police station a ain report tina wangin thana hun chan satam hle sia in report lo turin awangen ta hialani mase dan chu dan ani miawa danina phutangin nitina kal chu ngai si chumin nuwa chuan karthik le ravi te chuan umbrella mena chung chang chuan soya ravi chuan umbrella mena thilti dan chu a thalo ti soya mase karthik chuan umbrella mena thilti dan chu a support ve thungani danin rowarel sakthelo miau chuan engtina matak tuemo chu a cheta ngai ni in karthik chuan hria heti lai hian parima po chuan heria tha thu chu halo hrevea umbrella mena thilti dan chu thalo ti ve hle a hlim zia chu a pasal hena chuan alo hril boka mi thina hi kalom ngai lowa ma se tun tum chu kalom ve rio mai hati thop umbrella mena chung chang chu kota po chun chai ania ma se kota po chuan umbrella mena chung chang chu an fin fia thei chuang lo a chan chu cctv na la fu thelo nan ni hliap a khum tlat zel box sia chumi nuwa chuan ravi le ASI sanjay te chuan nuan chui ta zela misual ho nu kha hanon chui tak zela chuan ravi chuan thil tam taka hriat bela ASI sanjay chuan athu hriat te chu a hril lo ani ti te po a hrathiama sanjay chuan engemo zebru ka nei na sahle mai ti po ravi chuan a hre chho ta zela ni thom no dora khan misual te khan jingdar thum bor vela thom no an leiti te po a hrele ta zela chuba ka thom no dor nei tu pa le nikapa dibras te chu anin bia ti te po a hrele ta zel bok dibras amang ang chuan a ukil navaratana chu somin ravi chu hawa muta chumitum chuan nika po chu hatel ve bokani nika chuan a thilti sual ni hau lo a thian te thilti sual chu puang ta sela nika chuwa hrem na po chu an ti nep thei dan tur te han soi howa nika chuan chu thil thleng chu dan na tuma ma se hadang thei bik si lo ti chuan sarkar chu thopui ta sela chuan nika kes chu an ti nep thei deuh an be se ne chu tiang turatan chuan navaratan le ravi po chuan in rem dan siama nika chu rei tak zela tang ve don lo ani ma se chu mi zan chuan nika chuan a bial nu chu concert na hruaya chuti a bial nu ne na hanlom lai chuan umbrella mena bok kha haron kalya chu nu hiap keng tual thatu pa chuan nika chu aron vita pop maya chulai hmuna chuan nika chu aboral le zuita ne heti lai hian sanjay chuan ama thuin case chu halo boi puya thomna zuar tu pa chu halo mana silaya tin chuin alo do pa in puan na halo nei tirani ma se video chuan silaya lana wangin chu thil chu ravi chuan a pomlo chupa chu a phuara chu phel sakin a chuata heti lai hian ravi chuan poikhoi tu te zinga mi pakhat kha jima trangin an kar mang chuan an lo walam ti a hre chuaka chu jima an cctv footage chu anei thei chuan chu khesa chuan ne na chan thei a be sia ti chuan ravi chu jima chuan vakalin jim en kol tu pa chu tham na hawa pe a an cctv footage chu hawa lak ruk sakta ne chumi nuwa chuan ravi chu karthika boss chuan thil thlen dan lo hrila karthika chu tual tha tu umbrella mena chu ani thu lo hrila ni ti chuan ravi chuan karthik chu hawa ma chona thin rim zat in tu he moi ni chiale enga ti he ti nga tuali tha tak mai ti na zota anupui kaverin amamo laya awom bo chante po chu zot boka chuta chuan thil lang chiang tak mai alo om ta karthik chu tual tha ta zong alo nia anupui kaveri misualin an suta namdoina thilek leka om lai po khan a boss chuan tual tha turin hun danga tira chuwang chuan anupui bula chuan alo om theilo alo ni karthik chuan tual tha te chu enga ma ngai lowa vinai le parima te torna mu khan parima pong sual tu te chu tha vek mai halo du ni ti chuan nil hiap khum chungin chumi te chu alo thap tang hau ngawa
karthi ka ngei mai chu umbrella man chu halo ni Ravi chuan nika chu a tha wangin case chu boi thak chu sau don ti asila nika kha that lo sela chu misual te chuan ta nangin remna han huthei do ni na soi bokani nakina chuan Ravi chuan wani thla takin Samira address chu a hre theya Samira fanu chuan apa chu du lovin Ravi ne na chuan thil thlen da na ron report alo ni Samira fanu chu han lam trang alo ni hlau maya ti chuan ASI Sanjay chuan Samira chu hamanta Samira chuan motora han chuan lai chuan ASI Sanjay chu thamalo tum ve na sa hle mai sumtam tak pe ka tuma ma se Sanjay chuan a nial ve zel tuna chuan ASI Sanjay a po chuan thil dik lo chu adu tabik lova thudik tran chu du ta ni chuti lain apu ASI asuto sai ro chuan thudik lo tran chu hala tum shama an pan hi chuan ai nial deuh he he ni ASI Sanjay le ASI asuto sa te chu in chung khat lain na an nia hetiang ani wang hian Sanjay chuan apu ASI asuto sa chu ti cheta hre viau thin ani ma se ASI asuto sa ve thung chuan thamna lak chu apoi ti lova dipra salama tran chu hadu tlat mai si ama a DNA sample an lak zong zong te po kha an ti chiat ve kania police tele forensic expert te chuan in tham noi na han lo nei pe ka lo ni an court ni chu halo thenga chumi tum chuan parima chu alu chu puana ku tir ve kani India dana chuan me chepong sual tok te chu an ni na tarlan sakhap lat ani trina an ni la chu thup sak ani trin chu wang chuan parima po chuan kota chuan mai chu ha khuwa kota parima ron in lan chuan navaratan chuan parima chu zona sang sang a zota ama pong sual tu te chu akmu chian theilo thu te chu lai bor vela til thleng te chu aril ru amang veka wanga a hriat chian lutuk to lo thu te ba ka a thil soi te po chu ani na ba ka police hawin statement a an zia sak tu te po chu ha soi boka navaratan chuan parima chu zo o atum viau maya chuti lain parima po chuan thil ka hret chiang lo ani a cha chu ka ti hun lai khan ka tal bui ema enge thlenga thleng lo chi po ha ka hremu mal lo hati ve thlot boka tin a mai tum na chu ala thlata mi maya tuna chuan a zak du to big lo ani an statement an zia dan chuan parima chuan a thom hno chu an pot thler ni in a soi ti an tar langa ma se parima thom hno te chu po thler lo in atnu an mule si ni chu statement te chu police ho zia sakania parima chuan chu tiang thil chu alo shave mu mal der silawa kan soita kang in statement lak chung changa te DNA test chung changa te le fin a sang sang chuan police te chuan thamna an lak awangin parima do dal jong chuan thil tang tam tak an lo ti alo nia chuwang chuan chu kesa chuan Ravi tan chuan chak ngai na hom lo ani parima chuan just nena chuan ka thiam lo vek ani kha thil thleng kha ka chunga chuna thleng ngei maya amero chu an mani kha ka mu theilo awangin engma ka soi chiang theilowa danang chuan fin ate mumal tak nei thei tur kan nia dan chuan fin ate mumal tak min phut sia kela chuan engma ka pe thei bok silo chuwang chuan ka thiam lo ani e min ngai dam ro hati ta thlot maya ka fa te ne na te naupang ho ne na te zana mania ka lo turin ka lo zirtir trina ma se ki ma chunga nge mai chu tiang chu halo ta ta sia ka thiam lo ani tin a in thiam lo zia te po ko ta chuan a soi chuak ta chu thu chuan just te po chu ha ne vio mai ma se dan nga ro an rel don chuan fin na le thu hre tu mumal tak an nei angai si heti mek lai hian Ravi chuan umbrella me na chu dan nga ro rel na ken ko tu ani lo zia te soin ama nge in chung pong sual tu te chu thiam lo chan tira tuma a be na satawang chuan mi then ka chu Ravi chunga chuan an thinarim hle maya pong sual tu te chu a hum ni an ngai ani chuwang chuan kota anom lain Ravi chu tuemo chuan pen tuin a the rep maya a maya chuan pen tui chu hakai lui mai chu mi te chu umbrella me na tran tu te hania ma se Ravi chuan poiti chung lo in court chunga chuan aluta maya pen tui kai lui chung chuan judge ma chuan a vain lan ta ni chu te hearing an nei lai chuan Ravi chuan thalak rom por chu ka chu thalak chu misual te na in nei na an kal lai an thalak ni an soi chu ni ma se ni danga chuan chuta kal zinga mi pakhat chuan court chu ta hatrina thilti pui thama chuan court chu ta haje thin ma se hemi tum hian thomno mai chu a hasia chu thomno mai te chu thomno dor zingdar thuma an hon tir atanga an lak chu ni nge ya hriat thu Ravi chu na soya chu thila chuan thildik lo oma hriat thu te po just nena chu na hril bokani in nei na voi so ma chu pa chuan thomno ngai lira hatrina ma se tun ruma thomno dang a hata dai mai chu a hriat thiam lo thu te po a soi boka thildik lo wa om zia chu just nena chu na soi chuaka ma se chu thuri hot chu tan chan mumal tak ani bok silo tin chu hearing a chuan Ravi chuan ASI Sanjay chu ha ko chuaka ASI Sanjay chuan a ma kan soita kan khan thildik lo chu do wadua thudik tran chu ha du ve to wangin thildik tam tak chu a soi chuaka
chu kesa police ten thamnan lak thu le anin nam noi thu chu ha soi chuk ta bokani chu tianga sanjay a in pun ta ka wang chuan jaspo chuan police department chu chui turin inquiry adina sanjay tele asuto sa te chu tu te mo chuan an chui ngei chu ngai don ta ni heti lai hian umbrella mena karthika chu haloin ngai tu boina sa hlei maya apula chuan in puang ani chuan ge chung ka tran pui thei don lo che nia halo ti boxi chuti lain karthik chuan a thilti sual zong zong chu kota puana ama chu in pe ka lo ril ru ve meka a boss pallo chung chung chu in pe ka tum ta ni a hnuwa hearing an nei le na chuan chu kota chuan zirlai nau pang tam tak an ron hruai ta chu mi tum chuan just chuan eng ti zia chung zirlai te chu ron kal nge an ni ravi chu zota thilpui mo tak pong sul chung chang ten soi don awang no pang hriat arem don lo ni in a ngai ani chuan hearing a chuan samira fanu chu haron ding chu ve tatlat maya samira fanu chuan khamizana apa ron ho dan chu ha soya apa ngong vera chuan se nai mo hamna hnuai mo chu a hmu tu te soin a thom ho te po chu a thak tu te ha soi boka apa mel le om dan zong zong te po chu ko ra chon soin apa chu thil ti sual tu nia arin thu te po a soi boka ni samira fanu chuan apa samir chuan anu po chu a khoi thrin ti te po chu ha soi chuk ta boka samira fanu chuan apa chu haron dim lo viau mai chumi hnuwa chuan ravi chuan jimatranga a cctv footage lak chu te po chu aron lek chuk ta boka cctv footage atanga alan dan chuan fir an thelu hun le in nei na an kal hun nia han soi te le jima awm hun te chu a in mil thei tatlat lo maya jima cctv footage mang chuan an thil ti sul chu ravi chuan aron lai lang ta vek mai nei chubaka ASI Sanjay Khan police ho thil ti dik lo te kha aron soi chuk to boxia chuwang chuan navaratana tan chuan tan hun siam dan tur awang to viau mai tuna chuan parima pong sul tu te chu danangin an dik lo na hailan ani ta ma se nika le heri te chu alo ti hlum to sia chuwang chuan mi pathum samir le midang te pani chu court chuan dam chulung in tang turin a hrem ta ne heri lai hen karthik chu court lama chun ron kalin police nena alo in pedai to lo nia chu kota chuan ravi chuan poi khoina sang sanga samira in rol to dam te chu haron soi chuka samira chuan voi tam tak midang pong sualin danangin thiam lo achang thei ngai reng reng lo ani ti te haron soi chuk boka tuna chuan parima chuan danang takin hena ha changta ama pong sual tu te chu dam chunga zela tang tura an chung thu re rania chuti line karthik chu court lama haron kalvel mek lai chuan nikapa dibrasa chuan pistolin voyong maza taron kapa te chuan court tuala chuan ni khophela wina thuzia police te chuan dibras chu han mana chuti line ravi ve thun chuan karthik chu halo boi pui boka karthik chu damdo in lampana hruai ni in achan chinero chu kan hrazui talawa a thinge dam ti chu kan hrazui thei talawa ni ti chuan movie chu ro to ta tir tu te a to te lo thir zo bain kaloma lo damula lo selula pathian remati chuan video dang nen in mule thuai kan tun donia